pindan thima I har chuak thuta atot emema iban poi phar theilo cheti handuma ma se I de fu na laya piang chu a hik thlura avot emema aban deuh chuap boka arim che ema ruang troi cherim anam huma chuta laidaron enga tu emo chuan kongka aron honga chuta ibulvela chuan ruang troi chechan to hlir tam takalo omreng ti mu a pindan poni lo thlan khura ani he thil zong hi mi pakhat wanga theng vek ania a ming chu jiawanga ani he ming hian mana changa tun thlengin chaina mi puite chu ala tithlabar theya a thil ti hi arab thlak em ti pialamani mi chen kha chuan twala that satlia ani an ring lawa ami tha te hi a echin an ring hiala tunchuma chuan he minungram huai swal chanchin hi kan ngai thladon ani he longjang province a khore tak naha thil thengania kumsang kha zakwa somriat le sangkha zakwa somko borvela khan he khwa hian minglem do omlo tak mayaneya damdu to lote kalna khwa ti ani deuh top avo wangemo re theina wanglamani lawa mi an bauchin wangani khwa athim hian mi chu chin shat lawin an bauchina achanan shat ma chuan soineu po at tampha hleya mi chen kha chuan he khwa hian black hole a omani te an ring hial thinani a chen chuan thi duwa inuni ningani chuan na ha a hian kal ro tin fiam thu thona nan mangchin kumsang kha zakwa somkwa pakhata phei chuan mi bauza chu an pung chaklu tuk to a police te poin an ngai tha thei to lawa ngor takina chui na an thoka ma se thla chuangan be ngar nuwa po mason na an nei theilo mi baula anom bel zel boxia ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pakhat kumtoblama chuan special unit an hongta a tim shanga insiamin uluk takin mi baute sul nu chu an chui chale a an bona mun shang te chu an endi kwal le vek boka chuta chuan officer te chuan an muta ani mi baute hi rail station le a chevela changa bawan nitlang puya rail station an fanvel na chuan papakhat rinhlel om deuh hi an mu a chupa chuan an mita takpo a en ngam lawa abula chuan midang pahni anom bok an landan chu adik chi alawa thil fel hlel deuh a omti an shethiam ngal police te chuan biak tumin an pan hnaya chumi te chu an tlan che ngal ringota an rinhlel om le zwal ma se har salo takin an man theya thu an zot fiata a an thuruk shat chhuat tor hian an khwa chu kum khwa ina ti hming che to don ani an mi man te chu mi papahni jawanga le liji hwa le me che pakhat zuli jia te an ni a mi bote chungchanga thil shia dan nei le nei lawan zota ma se an ngoi tlat eng man soi chuak du lawa an chung chwa chuan thil enge mo soi chwa pal an hlawani ma na mi papahni te a an beidon hnu chuan me chelam chu an hoya ani hi chu alano pangmela aril rupo ala doyanga chuwang chuan an hne na changhian eng thile motalan shia chhuat theian be se ani zaidam le zoldo deuh chuan an han bia ma se an zo na tur po an soi zo ma chuan chunu chuan an be sei lo deuh chong kamaron chak chuaka homicide unit director ka be theyang MT in officer te chu azota officer te chuan makanti emema anin mel shek to engwangin nge homicide unit director kher chu a hmu du ti chu an zona ania police te makti mel hmu chuan apuak chuak ta nge ani okhur der chung chuan mi tam tak tha an ni an vai nanin hnuaya an phum ti chu a soi chuak ta ani chunu chuan inom na chuan a shwaya vengre taka inpa ngai ve mai pon lamba changa rin hlel na tur om mi alo chu an thlenga ma se an hnai chuan riman she thei thil choi rim che em mai hi ania in chu alo in kala ma se kongka ti chhia in ol sam takin an lu theya kongka an han hong che chu rim chu ana zwala police te chu team nia in chenin team kha chuan in chung chu an dapa team dangin rim lo chhuana chu an zong bok ti chuan le in chunga chuan concrete fit thum bial vel lo in chung hian mu a china nei thap le ngala in chunga omatan chuan thil om ang lo takani chu concrete chin chu an han honga an thil mu awang chuan an uak twara a chen pona an tlan chhia a chunga chuan fit ko a thuk khura lo oma chuta chuan ruang a lo khat veka
an troi che to a thil tui hnang rim che em chuan an taksa le ru te chu a che a zomu kher lo ma se arim ringot po chu ni khoshela watluk top na thamani to a mithi te mel chu arap om ma an thil mu chu a om zia an shelo an ril ru chu zo na hlir na khata zo na mit mengin chu hmuna shwai thleng tu meichhia chu an mel thapa ti chuan jawanga ti ming chu a soi chuak ta ani chupa chu an mi man chia za om taka in thuam hoi hom mel em mai kha ania jawanga hi tunge ani chia le kumsang kha zakwa somruk panga khan na ha khwa a alo pianga chung ko pa ngai tak hausa tia soitur ni silo re thei tia soitur ni chuang si lawa a seiliana aming wanga ti hian omzia aneya namzia rang siam chatti lampang daya entirani anu le pa te chuan khotlang ta na mi changkai le khathiam le paron kai taka lo seilian turin andu a hun enge mo chen chu anu le pa te du thu samang chuan anung ve a no pangoi choi le thu oi em mai zirna po rual pol tok ani china pangai takina seilian ve mase anu le pa te nan thi san chia chuan engkim chu a in thlak danglama enkol tu tura nei tak lawa wangin azir la ya bansana mani in chom nan factory a na athok chin factory an na tho hi khati hun lai kha chuan na za om ve takania na dang ne na te khin chuan hlopo pa ngai ve takani mase jawanga chuan adu tok lawa a aya hlo tam chu adu tin ming thatna adu a khotlanga za kai na za om mi chunga alen theina turama mo ni in in sha aza puyom lo tokina finga a hoi hom em boka meiche han chai vel dan po ne so a thona factory a thok ve meichia te chu a chai kwal thina mi midla zong le nga izonom dewa om dan po thiam khop mai chen khat phei chuan meichia mai po ni lo mi pamit po ala hle thin ni in an soya chu tiang khopa zun nga chu ani heti hun lai po hian nupuya nei renga chutia a in la zai kwal vel thin chu mi zong tan alo du om lo tlat maya ami zele lutuk le na ami a chai kwal thin chuan an pu mi ta ti kham ta tlat maya an factory ming chha na ala ni yang ti hlawani warning a pek hnuwa po ala sim chuan lawa wangin a hna atang chuan ban ania chuta chang chuan a tal buai chawa na shang mak deuh thok kwala kholaya kal kwalin sum hlo theina turani to phot chuan na za puyom tak po a thok she lo chutiang din huna ading chung po chuan meche zui chu ala ban san chuang lawa ama hian a bet ve tlata ami zia in mechia a hip tlat miawa anril ru ne da na thiam si meche shwai ho tur hi a hmurenga no chi zwarte a shwai ho a enga ma angai ngai lo anupui om vereng ma se anupui ril ru tur po adon ngai lo shimani ma se mi a hip theina ringot chuan bi la pek sak thei si lawa anupui hlo la eng tham ma ni si lawa ama in namu mala nei bok si lo anu pa in kar thengin a ngonga anin hnial buai renga achang le anin ti tau khuma anu pa in kar chu siam that tuma hnekin atipun lun zongin a khosa zela anupui be dong chuan a chhuah san ta ani mipa ngai tan chuan in siam that na hun takania ma se jawanga tan chuan atlak chhiat na tak in chan na che ani akawa jang sota anun kong a kholo sota anun dan chu a thla da zwal hle arui renga me che shang a shwai lo ta ma se chu tiang chuan anun sun zom reng thei don lo ti a in shekara poisa ama mo ani ma se rim takan na tho ai chuan a ol samzonga poisa zon chu a ching chawa ru ka ru chin atira chuan thil lian tham em lo wallet le purse ruk vela chang chuan achana thilpoi tham em tilawa a in ngai lai chuan a chungri la swal na chu akai thau chan me kani sia a chungri la swal na chak na chalo chu a thunun thiam lo chuan thil rap thak takalo la thengdon ti a shelok big lo kumsang kha zakwa somkwa july ni som pahni alo her chhuaka engkim chu a in thlak danglam ta kholaya wa kwalin a chungri la chak na om tat shik thak na tur chu a zong ta a chuta chuan meiche pakhat in chei moi deuh mai hi a hmu a atlereu in belte chu zan khothim hnuaya chuan atlewa wa theya an mi ta in tonga a meichia zok chuan a pan ngal jawanga melan dan fel fai takle a zezoi mel takte chuan a hi ponima na chunu chuan lighter manaron dila
chuti lai chuan a kelera tanga a chhip khleng chuan uluk takin a en chuak dap mana adara a bag a chuan a mitala fal hle bag man to takani ti a hria a hausa ani hi a bag man ringot po hian kum khat chung chu ka khosa theyang ti vel ngai to aneu neu chung chuan a zial chu a chan saka an pahnih chuan thudunin an ti duna an ti dun pa chuan anin chhai dun pa vel boka jawanga chuan harsalau te in aril ru chu a hne ngala reipo an ti dun mal chuan azui hota ani zana chuan zu an induna an nui dun boka an ti tur dang an ti bok an ti tur ang an ti zo chuan abula mei chemu ama aring zo em tu inven na chang shelo thamuang takamu hil chumuang changin a ngonga chuan amana akut pahnih chuan a rekta a meichhia chuan a thei to pina beilet ve a maya te a ham saka ma se omzia a omlo he hi jawanga mitha masa berania heta changchia hian a chungril swalna chu a hai chhuak ani a hlau emo a inchhir emo ringa ma se mak tak main a thil ti chuan phurna a pezok tat akut manga meiche chaklo zo ka thunun dan le an ron beilet dan te chuan phurna a petat ani chu ama ala shiat ngai lo nom veng na chu a petata a thil te chu a handap kwala a poisa le atlereu te chu suma chantir thei ang alak saka ma se ruk ai ma chuan mi tha zok chuan nomna a pe zok ti a sheto a ama a betlat to ani kumsang kha zakwa somkwa july tha achanga november tha inkara chuan naha acheng mi chen kha chu anbo ta phewa mi somni chuang chu chin shiat zui tur om mi alavin an bawani khotlang chu anmang angchan to a mi bote chu an chungten an report thina ma se police te chuan engma an chui chuak theilawa konga ping mak thin rin hlel tur tak nial pon shelawa black hole a omani an ring hial thina ni ama chia in na ni to lo le ngala ama ang mi chu ol sam takin a zong mu a Legion Wei Wu Fengzi Lizi Huale Sunwen Li te ani Sunwen Li hi lo neya ei zong ani Lizi Hua hi thlai zor na company a thokani boka an pani hian thanga le chak takan ni jawanga hi anji nga chuan how to berania mi a hne thei reu na mang chuan alam chang turin a shwai lut hlumani atira chuan tuala tha pui ngal mai lawa thil shang an ti hau zok chin an swalna a she chiang ta mo tia jawanga chuan tual tha puya somta a an lo du ve mai boka mi pakhat thatin arwang chu an chan soma an kang hem mai ani achang chuan waina te an chia na tui chu an in le chin atira zaidam le ngil nei takin mi an bia a an rin na an hlo chuak ta mo tia an bum ta china an thanga an ok ta mo tia an ngil nei na le zaidam na te chu abau veka an che du dan hi chu arab thak thei emema an victim te chu an nei zong an lak saka an shai ruya du to ka an ngai sak nuwa rong takin an that le chin an thanga ok to chu tu ma nung damin an chuak lo shim ani khotlang an tiral chia intinin ni atlak rwal hian kongka an kal ngal vek china mania kholaya chuak ngam po an om mang lawani mi chin shiat lawa boreng chanchin chuan sarkar lambeng po athleng veta a ma se chan le na engma om lawa engtin ma an lalo bok ma se meiche pakhat chuan hengram hwai swal te hi atong veta a aming chu zulija ani he thila tel tur hi ani lawa kindergarten zirtir tu zezoi zaidam le nun nem takania nun simple tak chuan atilom tok ani re theita ka seilian ve thawani a kumnga ani inanu le painan boral sana a u ina enkol seiliana ma se an re theina chu a in bo be tir ngai lo taimat takin lekha azir changa zirtir tu lani ve nge ya an nei theilo nun no pangdang te hne na pek adu china ni pasalte nein fa po nei ve a ma se nun hi a hlim reng thei big lawa nu pahar sat na shanga wangin anin chung khur anuam lo emema ni khachu an pa ne nin nial le in ti thoveng turin ina chwa sana aril ru ti fim turin toite che akalatuma amang chia turlam apan ti irenga in shelo kumsang kha zakwa somkwa november tha ania chumi zan chuan akala a shelo hlanin railway station a thleng hlola
lai dim tak phezuk zuk hnuaya chuan thuthenga achua angai to na chu awak thui hle a omai dan tur po shelo engma ne nei lawa bekte cha keng rahman na engma nei lawa angai to na ril lu tuk chuan adel rit ber chuta tak chuan papakhat moile za taka in thuam mil fai wang mai chu alo langa alan dan chu a fel fai thlapa pachang kan mel takani onem le dam dia hian icha mt in zulija chu aron bia a zulija chuan hlau thon ruk na dewa neya meichia an bo chin ti po a sheve veka ma se meiche bo chin te chu no chi zuar an nia ama chu no chi zuar ni velavin school zir tir tu ania achunga thil thalo a thlen ve a ring cha lo baka ama ron betu pa chu mi pa ngai tak ni ina langa adam dupa anui sanga angai na tom emema chu wangsuan mi swala ni aring lo shim shim bok chupa chuan a hming te chu soin factory a manager ani thu te asoya puina mamo I ang riau maya ka kalsan theilo chi ani idu chuan na ka pe thei che nia omna tur po ka pe ang che idu phot chuan atia ma se chu ta chuan ngai that lo na ani ngala anar reng boka ma se mak tak mai in chupa chuan nor lui lawa anar na po chu apum ve mai anui sang reng bok sia abula chuan kal ve zela mak tak mai in himriawa in shiat na anei tat ngoi hle hle na bula chuan kala a om dan chuan angai dana thak dang lam tir le a asom na po chu poma zui ho tur chuan thutluk na asiam le ta zo kani a in chu avot emema ma se a chiampa chuan thingpui alum saka chu thingpui tui mel tak chu damdoi ani ti shemia lavina inta ani thingpui ina changa reilo te a chuan a om dana diklawa alu a hai moi moya a vai roi bok chuti lai tak chuan a ngonga kuthian aron mana a khovel chu a thim tamup mai ja chuan a thi ani ringin ruang danga ti dan ang thau chuan ruang tam taka paina thlan khur zau taka chuan a pai luta a chin concrete chu a chin le a kalsan ma se zuli ja chu ala thilawa thlan kura pailu ani hnu chuan a har chhuaka a har chhuana boruak chu arim che emema a han hoi vela bollo chop taka amuni ina insha a hnong deuh chupa arim che emema anem deuh chut bok thimzinga chuan amita han in siam rema abulvela thil om a hmu theita mo tia chuan ruang trui chechan mek zinga amu ti chu in she theita a ruang tam tak khurzaw taka omkhom rui troi chechan mek chu han mi thla chin te u arab thak tur zia mai chu a che vak vaka tu ma na che thom chu an she si lawa alwa ka chhuaka a chap boka beidona thi ve mai chu adu ma se afa a han ngai to a thi thei ka ni lo ti in a in ti pachang lui sham shama in ngai to a fimin tal chwa dan tur chu a ngai to a ruang la troi chelu tuk lo hau chu rap kwalin alon zela ma se banga chuan alalon kai thei chuang lo fit kwa vela sang banga chuan a khilai zel zong chopin a inban kai zela a inban kai na vunte chu apil dei dwaya har sa tak chuan alon chuak ta a pindan bal taka chuan tholhop hlop le thlan fim tla zoi zoi chung chuan alon chuak ta a chuta an hoi chuak chu jawanga chu a hmuta a rum de walo mel run chung chuan engtin ngen nungdamini ron chhuah thei ti na lo zot ngala abula chwa dur chu le kangin alu zona chuan tin ran bok zuli ja chuan chinchi mewin anun na zwa sak sham tur chuan angena amit tu luang zoi zoi bok miswal pa chuan thadlavin ka hmangchang kai theyang ti vel chu angai to a zoimongin aswa dur ken chu ala tha a ole inun na ka zoang ma se min puyang ti in a chang ta a anna a tho sak chinanga asa se tur aron shwai khom chinang adu anga omlo zona pasale afa te nun na ina tor tur thuina vaulok boka she hle ma se an chung ko thina arulangai don ai chuan ti in anna chu a tho sakta ani chuminia jang chuan ram hwai swal nen in remna an siam ti ain shechiang chau tula nitin mai chuan thu oi takin chha hlo an soi ang engkim thok tu ani taringota tlan chhuana hun chate midang shilna hun chate po anga ma se tlan chhu atum ngai lawa a pasali afa ten an tor a hlawa wangin engma soi chhuak ngam lo shim shimani
kumsang kha zakwa somkwa pakhat January le August la inkar chung chuan mi patam taka chhai kwala inrap thak taka chuan a thlem luta an mahuna muak tu shelek lavin mi pahola chuan phur takin an zui ve mai zel boka tu ma chu nungdamin an chuak to lo an mi tha te hi an that satya angai lava jia in puanna phei chuan a chen chu an thin te an la chuaka e turin an kanga an e chin ni in a soi a chen chu an ser te zai thla in an e chin bok kum kha chung lekin an chian ho hian poi voi somruk pali an khoi mana mi somli pahni an thata somni pali chu meichia an ni a mi pa som pariat an ni bok an thlan khur lai chu a khat mana thlan khur dang an lai bel le mia bok police ten an zong loi to ti a hria hnuah po jawanga chuan la ban san du lava a thui hruai te chu na hau tak le hlo om zong zong a tho tir vek chin ma se swal chu a thup hlen tak tak thei lava lan chwa hun a lo om le nge chin kumsang kha zakwa somkwa pakhat October ni somni pahnia chuan police te chuan film khur taxi uluk taxi in operation chu an kalpuya mi bo report om zong zong chu uluk takin an chuya rin hlel tur chu adapin an dapa chuta chuan nu pakhat rin hlel om tak chu station a chuan an muta a ala no panga adu om boka amit meng le a hoi hereng reng chu ale rin mi tu emo thlem thluk atum ti a om dana chang chuan hairwal ani lo officer pakhat mit chu ala hlea biak tumina pan hnaya chunu chuan afala in biaka du thu a shil ma se chu officer chuan thil dik zan lawa om ti chu a she thiam ngala hladewa changa lo thir reng tu mi pa pahni po chu a mungal chuta chuan a chian dang te chu a han signala an tlan chhiat thei ma chuan chunu le a tho pui te chu an manta ani an beka chuan yen sang thum ID lem pahni le mudu na dam doi do sang takan mu a meichia hian mi pa a thlemanga a mi pa te hian an lo rok ta china ni an ring atira chuan thil dang lian tham atel an ring lok lava ma se an ID chu an han sui chianga an voi khat poi khoina ani lo ti an shengal in bum na swal dang shang shanga wanga an mi en thak lai te ming alo nia ro rel na an ma chon ngei do na atop na atan thil dang in puan na tur an la nei em tia an zo chuan meichia ber chu apuak chuak ta a atot upa ama nor tu om chu a thup seng to lo apuan chwalo chuan hun chadanga nei to don lo ni ina in sha a kha khura ruang in thup bo ang khan phum bo hlen ani a hlawani officer te chu an in en china an ma a thu thu an zo fia mek chu poi khoina twar tu nge ani a poi khoina rap khak taka thu she tu ti an she mai theilo dot ka soilo director ne na khungai takin min shwai ro u ti chuan engkim ka mu ti rang cheu atia an a mu ti reng boka a thil soi chu do tani lo thu tak nge ani ruang tam takan mu hnu chuan an ma ni pui tu tur chu an kawa kumsang kha zakwa somkwa pakhat October ni somni paruka chuan Nehe municipal police le forensic doctor te chuan in chu an lua khata forensic team te chuan ruang chu an seng hoya ru ro dar nuai to te chu an rem khoma atopa chuan ruang somli pahni chu an rem khom thei shama ruang somni paria chia chu an chung ten an ron hloma an poi khoina twar tu ve thau an ta na thok chun zom ta chuan engki ma soi chuak ta veka jawanga po chuan asase tur ave thlem dan te atha dan te le an ruanga pai bau chin dan te chu a in puang vek boka mi engzat nge atha an zo chuan a hria to lo thuina chang police report a chang chuan ama in mi somni athat phota abak mi somni pahni te chu a thui hruai te ne na chang ralin athata kumsang kha zakwa somkwa pahni January tha jawanga le apol te chu thitura an chung thu rel ania than ni ma chuan khola yan fan pui phota an phuar beta an mel mi pui ma an tar langa mi pui te chuan an chetin reng an lo a artui chhia ten an voma chilan cha khumbok hun engemaw chen hlawa siam tu beran man ta chu mi pui te chu an lom emema an ram hoi te mel an sheta chu han khoi hlak po an chak hlom hle a meichhia ber chu atwar tu thau ma ni se thiam lawa changve thawa ti hlum ani ma chuan a una nu tan lekha aziaka khati swala wang hian thi ka phu ti ka sha lom takin ka thi ani ti min shiat sak don ania ti in aziak tel
Jawanga chu voisomli pahni ka ania silai mu pakhat zel chu amitha pakhat zel ayani thito ma se hlauna anu chhia chu are theilo poi tu man chhuani to ma se na ha chuan ngai an o theito lava he thil thleng du omlo tak hi na ha khoming ari gralin ari tel zel to donani ole tunchumatan chuan khati zong khani le ri phota minlo ngai thlak sak le wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan khoi takin ka channel hi minlo subscribe sak vela video lo chhuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia